ole tuna ka ngai tla to hi long tlai tubung tlang south MSD bus accident chanchin ani a hei hi atak nge ya thil thleng ani e RK Colony Thilton te ani kum sangkhat zakwa somkwa mei thla ani a kanu le pa tenen long tlaya kanjina chuti hun lai chuan naw pangte kalani ma se school te kakal to a chiare tha engkim ka hrevek to ani chung hun lai chuan motor service omchun chu MST bus hi ani maya MST bus hi nitil longtlai le bungtlang south atlantin chuti hun lai chuan kan khua mun nuam hi in somnga borvel lek kan nia thingtlang re theite te sarkar da thok omlo na kan ni awangin rangva in hmu tur po a om me ulo ani chung hun lai chuan kan khua hian dum ka kong siam hi an tam em ema kan khua chuan mizo nupuite nei hian in le lote din ve in achung le abangatan rangwa aya barel chut phek hian in chu achong hian an sa a chu kan khua a rangwa in om chun chu ani ve mai ani mi ten musit thin ma sela sokhar na thok tu ma kan khua an om lo awangin a om ve thowe chuti hun laya longtlai tubung tang bus service driver aming chu soilo mai ila chu bus driver chapo ve tak mai chuan a passenger te bula mun nuam khua alu dona piangin tuna mun nuam khopui in chong om teuna kan thleng don alo ti thina pathianin a chapo na chu adu lo nge mun nuam daya bus accident in anunna achanta ani kha MST bus accident ni hian soito angkhan kanu le pa tenen longtlai atangin kan khua mun nuam panin kan ho thla a kala sereng mai motora kan chuan tran tir atangin kan khua thleng hian ka trap tlon chuak thak mai ani motora kan chuan tranin launa hlirin ka khata kong tlonin ka trapa eng anga min thlem po in ka trap chu ka chun zom zel ani motor adin hi chuan ka thla amuang ve dewa ka trap po ka top ve hal thin ani trap chungin kan khua chu jingdar som vela kan thlenga khati hun lai khan kan khua a dor kai lian deu om lo awangin bungtlang sauta hian kan bazar thin ani bus accident ni po hian bazar torin kan veng atangin chung komamo lamin basin an kal hloma he bus accident a hian kan veng atanga thi le hliam po engemaw zat an om ve ani MST bus accident na hi kan khua dai mai ani a kan in atang phei chuan le lamral ani maya a accident lai po alang chiang hle ani chung hun lai chuan naupang motor lom rual kan ni awangin MST lo len ngakin kan ina tukver atangin ka thlir renga tlai dar thum vel ani in ka ria bus chu alo let ngeya kan veng lu ma chia kong ngil de ulai alo tlan lai chuan voile khata kong thlang lama chuan a koi ta thut maya ka mu dan ber chuan kham vela bolhlo kan paya aleng dar chuai ang hi ani mihring mang ang au thom la chu a ring khop mai kapa kota thilsiama omchu ka hril ngala kapa chuan bus accident ania tin au pa in atlana kan venga nu le pa ya apiang te chu accident na lampan chuan an tlan hloma keipo chu ka thian pa ka soma a hlat lo awangin ka thian pa nen chuan kan kal ve a khati hun lai khan ka pa te kha athleng ma sapol an ni a kan kom chak pa nen ka pa soidan chuan bus kha alanunga kan kom chak pa in a off to nu po khan ala tol thale atia ka pa soidan khan alum hlat zong hi ka hrechi alo na a metar zathum borvel ani karin khamia ka thil ton kha tun thleng hian ka mit thla a ala cham reng ani ka in hlei lutukina kong puisira silpolin in khu chu kan keu china
อารับทาเครไหมอาเทนจูอันลูเตบุงะอาเทนจูอันกุดเลเกเตอบุงบกะอารับอมดุคบไหมจานอโลเทงะกันเวงอาจังปอินอุบิเหตุนาอัติลอันอมากะเทียนปาอูฮีอบอรัลเวอะอามาเพยจูเองติกไลปอกันอินาเลี้ยงเลกะอูเตเนนาอินกอบทินฮีอันนี้มินฟิมเร่งทินอันนี้ขณะจวนกันนูเลปาจูมิที่อินาอันกัลดอนอวังอินกันนูจวนยูเตเนนโลอมไม่รู้มินตีกันนูเลปาเตอันกัลนูจวนกอูเตเนนจวนอินากันอมงำโลอวังอินกันนูเลปามิที่อินากัลจูกันจุยเวตากันนูบุลาจวนกอูไม่เชื่อเนนจวนกันทุเวกันเวงอัตงะที่เลเลียมนาเดวเตอันอมอวังอินมิที่อินาปอจวนมิชิงอันตำวักลวะจานอะไรเดวโตอวังอินกันนูบุลาจวนมุดกตุมะมิที่อินข้ามาวรับอินอันนี้อวังอินบังกิลามุดกตุมจูเตฮิอันนาโลเตฮิอันมินฮอลตูอันอมะก็มุดอัจฉริมาวังจวนเองมากกังไงลวะกอูอันนี้กริงเดวะมุฮิลดอนเทปเตียจวนชวดองอัตงะมินฮอลเลจูโอมินฮอลโตสุกติกอูกันเอ็นจูเรามุฮิลได้ต่อมากันมุเลดอนเจติจวนมลเตบกจวนมิรันฮอลเลจูกันนูกสิละกันนูชุดนับุลคาตุกเวร์บุลอันนี้กันนูอินตลังวาลฮวินอันฟิมเจอันนี้ยังเอ็งมาเหล่าตัวเราอมเหล่าอติกันนูจูตุกเวระอาหันดากะเอ็งมาอมูเหล่าวังจวนข้ากำมัลจุงอาเฮียนหลงเนงละหลงมุไม่รอมินตีกำมุดูเหล่าหัวอังกติตากระจาตากวังจวนกันนูจวนกะปาอากาพยาติจวนกะปาจวนอินาจวนมินทาหงกันนินอมนาฮีอาฟาลเดววังอินกันนูปอเฮียนอาลาวเวเดวติจูกะเสียกะปามิทีนาอากัลเลตูร์จูกัลโตโลไมลาอติไตลวาร์ตูร์อันอมตำโลวังอินกะปาจูอากัลเลตากะอูเตเนนามุตลังทินจูกะเหล่าอวังอินนูบุลาจวนกะอูเตเนนจวนกันมุโฮตะเวกกันมุดอนตีอินเลลำรัลบัสอุบิเหตุนาจังจวนทอมมักตักไม่อารอนเรียมังอังเอาทอมเตลอมตักเฮียนทอมจูกะเสียนูจูริจูอิชิเวกะติกันนูจวนเสียเอ็งมาเหล่าตัวเราอมเหล่ามุตอรอมินตีกันนูเนนจวนกันเชียงคบไม่กันนูจวนมินมุทิลสันนูจวนกันอินกงคาร์จูไวเลขตาอาริตาจอร์มายป้าอีโลโฮอมีกติมาเซตูมันมินช่างเฮาเราก็เหล่านั้นจูอาจวลตาเศร้ามายกันนูจูก็หันไก่ทอดอนาอาโลมุตุยนัสมายอาทอรกเทยลวนี่กันนูกวดจงจวนมุทิลก็หันตุ้มเลยมาเซก็มุฮิลดอนเจ้าตีนก็เกียเฮียนตุยน้ำมันเฮียนมิรันรับวักมายก็เหล่าเง่ไปจะมีนูรีโลเตอจวนก็เกียเฮียนกุดวัดลุตุกไม่เฮียนมิรันคอยเล่เพยจูก็เหล่าลุตุกก็จับตาก็นูลาจูอาทอเทเดอร์บักสีเหล่าสุดที่ก็จ่าตักเรื่องจวนกันโจกันละมาเฮียนอากัลตีอิลาอสวลอมเลเวมิชิงเก็บเป็นเล่ารีฮีก็เสลียข้ามีจานเซ็ตขจูก็ลาวินก็จับไลวาร์ชักฮีอันนี้เบอร์ไม่อตุกจานาจวนกันนูเลปาตจูควารินาอันกัลเลกันนูจวนอินเอ็กซัมอันไหนตัวฮีอินอูนาววินเลขาเหล่าเจรังเจ้ามินตีควารินาจวนกันนูเลปาตจูอันกัลอันกัลนูเรวักลวาจวนก็อูเตเนนาจวนเราก็รู้กัลเวียงกติช่วงหุ่นไล่จวนถ่าเองก็อูเนนกันกัลกงปุยเข็นมากงกวลลายจวนมีป่าจุงยอมตักฮีอโลดิ้งเริงไหมก็อูเนนาจวนโซ่ตุงจุงโซ่อิมูเวกติก็อูจวนอุปยาวังเวอติกันอินเลยลุตุกจวนอุ
upui khori da ikal nange ti pa chuan akuta von kawatuma akut chu avot kher mai khor ina chuan min hruai ro o ti pa chuan kapota ma se achelo rim rim a mel kan en chu a mul vek hian ka ria ka hlau lutuk chu karak waka ka tlut topa ka uin min kai tho chu a bo ta dai mai ani chumi zan atang chuan ka khwa a singhal char char maya ka u kha chu a omna a hlat deuh awangin a mel chu a mu ve lowa ma se a mu chiang ve khop mai atuk zana chuan ka khwa a sik awang chuan kanu chuan ina min om puita a zandariat vel chu ani ang ka u te patni an mut to awang chuan kanu nen chuan ka pa lo ho ngakin tuk ver bula chuan kan thua khwar ina zai chu kanu chuan alo zai zom vera drata kan in chu dap in alani a ma se chaukalam chu kan pingdang ve a karen kan khuwa a ola om lo awangin khonwar hi kan chi a eng te chiam lo chaukalama chuan thil tlaridot thom ka hria kanu hena chuan nu chu enge katia kanu chuan sazu ani chu laudo su kan in hi ram kan nai emani hi atia anu rei vak lowa chuan kan tap chaka hian chem theya me chem report phothi kan hrele a kanu po chuan a hlau ve deuh ani kanu nen chuan kan hoi pheya so ka bang ong atang chuan kan han bia kan venga kan mi thi ngei mai ka u thian pa thu hi kan wa mutamaya le lam ka hoi phei hlan chuan kan khonwar kan bula kan da chu ka titlupal ta hlau maya kanuin chitle an tum chu nol an nota anot al thei ta reng reng lo an hu dewa chuan engamoti te in khonwar chu a chi theile ta hlau maya reilo te a chuan in hnuaya vokria kho chu an trele ta tur maya kanu po chuan a hlau ve ta deuh nge loka ro mutoang atia kanu bula chuan kamuta a voile khata kan in kongkhar chu a in hong le ta thut maya kapa ani kan ringa ma se ani lo chiang kher mai kan in bula hian primary school hi a oma school in lama chuan akal thom chu ana kher mai hang hun lai khan primary school in hi askating hi rangwa ani a abang hi da pani askating rangwa chu molte a thai ang mai hian a shoot kwal ta vak maya mithi a ming chu soilo mai ela kanu chuan min kalsan mai ro kan hlau lo che hei I thian pa po amu hil dai to nang po wa chol ha dam to ro atia chumi nu reilo te a chuan kan in kongkhar kongka in hong reng chu voile khata aron in khari ta thuai maya athom ri chu are ta maka chumi nu reilo te a chuan kapa khor ina akal chu aron ho ve ngala ka khwa asik reng awangin kamu hil theilok lowa kanu chu chhun lama huana te akal awangin a chaw deuh aniang amu hila kapa chuan khuma chuan min pui ta reng maya zan dar som pani vel aniang le lamra la accident na zone vela ram huai ti mayang au thom chu anange mai kapa hne na chuan pa chu eng thom nge ti in ka zota kapa chuan lausu nakina chiang dewin ila soile duang bus accident a thi ho tharau kalna shelo mangang auri ani chu chakma ringlo an tam em kha engtin ma min ti thei hleinem atia kamu hil zui veta a e bus accident a hian thomle ataka inlar anasa hle a ke ngei point ton le hriat hi ka nga ve hle ani he bus accident a hian soito ong khan ringlo chakma ti mai ila lo holo se an tam hle a tun thleng hian
kei pon kalatong zeu zeu ani voi khat chu longtlaya ka om lai hian kapa hi khosekin anathut maya zandar somvela kanu in lo ho mai te minti awangin azanin scooty chuan MMTP road lam atangin kain khal hota zandar so pakhat le achan ve a chuan longtlai atangin ka chuaka longtlai atanga kem somthum panga vel ani mai thei rulkwal pumpel hotel pel deuh hleka hian tun ma in ka thian pa hi 407 accident a hian alo boral ve to a chumi 407 accident na ka thlen don chia ala thleng lo deuh tia chuan papakhat tui botol keng kal lo hi kamalama hian kamua kong a chiat deuh awang le chhum a jin deuh awangin ka tlan chak vak thei lowa kama akal chu ka en deuh renga zial zumi kan ni awangin kadinga zial chu katana kan hoi pheile chu kama a machine kal ka mu kha alo bo ta dai maya kong ko lo om box si lowa avan kal chak om ve ka tia chak devin ka tlan pheya ka thian pa te accident na bul ka thlen chia chuan ka scooty chu a thi tatlat maya ti nun ka tuma anung thei si lowa chuta kan hung lam kan hoi pheile chuan ama ka mu pa chia mai kha longtlai lam panin akal ka mu le a ka hlau ta dewa ka din na lai kan en chian chuan 407 accident na zone tak lungphun bulkha alo ni a ka scooty ti nun kan tum le chu olsam deuh mai hian alo nung le tamaya ka hlau nge mai khur chungin bungtlang south chu ka thleng ta a jinglam darthum vel ni in ka ria zu in mi kan ni awangin zuzor te in chu ka kai thowa khat ka leya nothum vel ka in hala ka in zo chuan darthum le achan ve vel ni a kan kholam pan chuan ka in khal pheile ta a ka in bang nothum vel tur chu ka funa kan kholu ma MST bus accident na mun ka thlen ma deuh chuan zun ramte thiarin ka zu paisa ta chu ka han in le a chutia zu ka han in zo nu chuan thlan lunglam ka han hoi pheya thlan lunga chuan meiche pakhat thu hi ka din na atang chuan ka wa muta a ka scooty chu ka tinunga alam pan chuan ka tlan pheita a alo tapa zoite hian ngatinge ita bu ipur dona mi katia min chang ta hau lo mai kamhul thi hi ading ur maya scooty nen chuan min chan let lo awang chuan ka tlan wata ka ke kor ipte atang chuan ka mobile phone a lai chu ka thlau pal le ngala ka hlau kher mai phone tla chu chartumin kan kwal le a chuta alam ka wa hoile chuan bus accident na lama akal liam thalai hi ka wa mule ta a ka hlau lu tuk chu ka ruite are vek mule kan khopula MST bus accident hi tun thleng po hian thom hriat tur hi ala om rengani ole heti zong hi tun tuma ka ngai thlak thei chu alo ni le ta a ngai thla to zong zong ta chunga lom thu kan seya